Kan Pathian engkim ti thei a nia, chuvang chuan tawngtaina hun kan hmang ang a. Kan pu Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian kha kan Pathian i lo ni reng mai a, Lalpa. Tun hunah hian heti laiah hian rin loh takin Lalpa nangman min ko lut ta tlat mai a, min ko luhna chhan hi Lalpa nangman i ti hlawhtling thei. Nangmah avangin heti lai hmunah hian kan lut a ni a, nangman i bawmah i dawhthlengah Lalpa nangman min hmang a ni a, kawng sirah mite tanpuina dilin harsa te pualin nangman i bawmah min hman lai hian heti laiah hian kan pi chu stroke in a lo na a, chu pawh chu Lalpa nangmah rimruat a ni, keini chuan kan la hre ngai miah lo a, kan hmu ngai lo a ni a. Nimahsela heti lai kan zairi leh kan rawngbawlna nangmah ina min pek ngei hmangin Lalpa cheng zahnih hmangin chu chuan a taksa a harsatna zawng zawng te, a thinlung, a taksa, a thlarau, a rilru ngaihtuahna zawng zawng nangman a rawn lei che a ni. Nangmah a lei chi a ni Lalpa, nangman chu cheng zahnih chu thil tih theihna neiin saw bawm a tla saw nangman malsawm turin tun hunah hian kan rawn ngen che ni. Lalpa damna beiseiin damdawi inah te pawh a lo pan chi a, nimahsela tunah hian damna a la nei si lo, a la chang si lo a. Lalpa he rawngbawlna tlawm tak hi mal i sawm thei. Chuvangin a beiseina, nangmah a nghatna, a rinna zawng zawng te Aw Lalpa, sawti lai bawmah cheng zahnih hmang a, nangmah thil tih theihna lang chhuak turin i fanu tling lo tak hian i hnenah ka rawn dilin ka rawn hlan che a. Nangman thil tihna neiin thil tih theihna neiin cheng zahnih chu a hnenah hlan kir leh turin kan ngen che a ni. Chu cheng zahnih chuan thil tih theihna mak tak Lalpa amah hian damna thlen tir turin kan ngen che a ni. Nangman Lalpa khawih la, a natna engkim i hria, doctor tena an tih dam thei loh a ngaihna an hriat loh pawh nangman i hria a ni. Chuvang chuan i kutah i khawih tur leh i thil tih theihna chu ama chungah ngei hian damna thlen tir turin khawih tir Ralalpa nangman khawih che tur che in tidam tur che in i kutah hian tung hunah hian kan rawn hlan che a ni. Lalpa a lei tawh che a ni, a lei che a ni. Nangman Lalpa engkim hmutu leh hretu Zion fanu tiin Lalpa hming min vuah chu he Zion fanu chungah hian nangman Damna a rawn thlen tirin he Zion fanu ngeiah hian Lalpa, a ke a vaivut kai te thingthla a Lalpa, damna chang thei turin tun hunah hian Lalpa tangka sum hmuh thei ngei, khawih thei ngei hmangin nangmah a rawn leina chiah ah hianin tidam turin i kutah ka rawn hlan a ni tih thei ka nei lo kei chu. Zaiin Lalpa talent zai theihna min pek hi mite tan malsawmna ni sela, Damlo te tan Lalpa damna ni sela thlen tir la, he tangka pawh damna hmanrua ah hmang tel zel bawk la, kan engkim hi i ta kan ni a, nangmah lovin engmah kan ti thei lo, kawngah pawh a ziak kan hmu a, Lalpa nangman nangmah avangin kan nungin kan che a, nangmah lovin engmah kan ti thei lo a nih si chuan nangman min tihsak turin a damlohna kan pi a stroke na engkim mai a hi Lalpa nangman ti dam turin Tun hunah a beiseina ti hlawhtling tur chein i hnenah ka rawn hlan tawp mai a ni. Tih thei ka nei chu i hnena hlan tawp a, nangmahna i tihdamna i pek ngei a hi chu chu ka rawn dil theih chu a ni e. Lalpa i fanu ina a dilna che hi nangmah ti hlawhtling turin i fanu hian lawmthusawi chungin i hnenah i tanpuina i malsawmna kan pi chungah thlentir turin ka rawn hlanin ka rawn ngen a che. Amen. Hmanhmawh ang ka ring i hun a che pian a pakhat chauh ka lo sawi leh aw. Aw aw sawi rawh sawi rawh. I i rawn tawngtai ah khan engteh kha ka lo kal a ka hrilru han lo lang zawk mahni ah hman deuh khan ka nat chuan tir ber khan thlarau thianghlim hian keimah hna thawh ropui zia hi ka ti thin. I mihring mihring na chuan he natna vang hian ka natna hi lungaiin ka rum thin. Lalpa, i rimruat hrethiam lovin khawvel mite tihdam theih loh natna vangin ka nun hi lungaiin a rum thin. Ka hrethiam ta i malsawmna hnu chu ka nun kawng hruaitu a lo ni si a, retheih mang an natna ka tawrh zawng te hi ka tan van kawng hawnna a lo ni. Hallelujah Amen. Ka van lawm em. Min dan awm hmun apiang hian ka lung a awi. Ka vui tawh lawng leh hringnun dam chhungin. Ka lunglei mittui far thin te kha tunah chuan lawmna mittui ah a chantir ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Chu chu ka sawi duh a ni. Ka lawm lutuk hi aw. Thlarau Thianghlim kan Pathianin ropuina chang mawlh sela, tuna kan pi damlo pawh hi damna, taksa rilru thlarau damna chang ngei turin duhsakna sang ber Zion Ministry hian kan hlan tak meuh meuh bawk a ni e. Kan lawm tak zet a ni.